Thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. Ka channel kan la subscribe ve lo te khan khawngaih takin min lo subscribe sak turin ka rawn ngen che u a, tin like, share leh comment hmang tia min tanpui ve leh turin i mi duhsakna ka rawn dil leh che u a ni e. Thil pawimawh dangte avangin zin chhuah chang ka nei a, chuvang chuan video te pawh a duangin ka rawn upload thei thin lo va, i mi hriatthinna ka rawn dil a. Tin, thirtute ka video chungchanga Mizo tawng sawifiahna chungchangah te pawh ning chu i ngaihdan te rawn sawi ve thin ula, comment kha thahnem hian lo ngaihpui ula tiin ka rawn ngen leh cheu ni e. Tin, Mizo tawng upan chauh ni lo. Mizo hlarua kan tih poetical words te pawh sawifiahna ka la rawn nei leh anga tin kan Mizo hla tha tak tak mai a hla thluk nei sawifiahna te leh chhui zauna a ngaihnawm zawnga siam rawtuina te pawh aniang chu chung hun te pawh chu kan la rawn nei anga thlirtute leh ngaithlatute melu ngaihthlak sak zel turin ka rawn ngen tak meuh meuh chu a ni e. Delhlum sa ei tum ang, Delhlum sa ei tum ang tih awmzia chu mu rei lutuk tho har mu reng mai sawina a ni. Entir nan, I va han mu rei em em ve, delhlum sa ei tum ang mai emaw, delhlum sa ei tum em ni te pawh tih la dik thei ang chu. Zingkara rei tak mu thin te hi tho tawh rawh delhlum sa ei tum em ni tiin an kai tho thin a ni. Dinchal mangman Dinchal mangman tih awmzia chu mumanga hmuh ang chiah a taka lo thleng dik tihna a ni a. He tawngkam hi an hman dan hmasa zawk chu Kelchal tlang Dinchala Mangman an ti a, a lo rei chinah Kelchal Mangman tiin a hming a thang ta zawk niin an sawi. Dinchal Mangman tih hi hman dan hmasa zawk chu a ni awm e. Do ui seh Do ui seh tih awmzia chu hmanlai Mizo in sak a, chhak lam kalte thawmhnawl thlang lam atanga do awn chhoh te, thlang lam kalte chhak lam atanga do awn thlak te hi a ni. Awmzia chu chho zawnga do awn chhoh te, thlang lam hui zawnga do do thlak do awn thlak te tina a nih chu. Duh loh rai ang Duh loh rai ang tih awmzia chu tum bur, lungawi lo, hlim lo suihna a ni mai. Entir nan, Na i nei elaw duh loh rai ang maia khatia i tum reng ni? Mipa in hmeichhia rai si a, Nupuia a nei leh duh si loh chuan hmeichhe tan a vandawi thlakin an kumkhaw dinhmun chhiatna tling tur a nih avangin hlim a har a. Chu chu tehkhinin hlim lo leh hmel dur lam chi reng reng sawi nan hianin an hmang ta a ni. Duhtu za leh duhlotu za Duhtu za leh duhlotu za tih awmzia chu duh vektu an ni lova, duhlo vektu pawh an ni hek lo tihna ang a ni mai. Entir nan innei tur ngai te an nih chuan inneih thuai a tha upa in duhtu za duhlotu za an lo ti ngai sin. He tawngkam hi nupui pasal chungchanga hman tam bik a ni. Min duhtu hi awm ve mah sela, min duh lotu pawh an awm thin tho a, karah hmelma an tla lo ang tih sawi theih a ni lova tihna nan an hmang a ni. Dullai sial ang Dullai sial ang tih hi ka lam dik ang chu maw? Ka lam dik loh chuan comment lamah khan min lo in lo sawi dawn nia. A awmzia chu tum ruh hneh tum rana bei pau khauh tak tina te pawh a ni ang chu. Entir nan hlawhtling tur chuan Dullai sial ang maia tumruh nih a ngai te pawh ti ila dik ang. Tin, he tawngkam lo chhuah dan hi eh thawnthu ang deuha sawi tur thui fe awm a, amaherawhchu kan sawi hman rih lo ang a. Hriat chian kan duh te nih chuan comment na ah te pawh lo sawi ula, nakinah sawifiahna hun chipchiar zawka sawifiahna hun te pawh kan la rawn nei dawn nia. Dumde ruang chen Dumde ruang chen tih awmzia chu vaihlo bank khat zuk ral chhunga Kawng kal hlat zawng chen sawina mai a ni. Entir nan, Khaw inhnaih te mawle, a kar pawh dum de ruang chen lek alawm. He tawngkam lo chhuah dan chu dum tih hi vaihlo a ni a, zukin a kang de thin a, vaihlo zuk a ral hma zawnga kalhlat zawng chen chu dum de ruang chen a ni. Hei hi tunlaia meizial atanga teh chi a ni lova, teh a ni lova, vai bel beng khat zuk ral chhunga kal thui zawng sawina kha a ni. Tin, dum de ruang tluk an ti bawk thin a, tunlai chuan a hlat zawng hi kilometer hnih te chu ni thei mai tura ngaih a ni. Ei theih loh rah taka rah, Ei theih loh rah taka rah tih awmzia chu rah teuh mai, tam taka rah tihna a ni mai. Entir nan, in thei hai chu ei theih loh rah takin zuk rah taka mawle. A va han rah tam em em ve le, ei theih thil ei theih miah si loh te hi an rah tam duh phian a chutiang teh khin nan chuan an hmang a ni ber awm e, ei theih loh rah taka rah tih chu. Ek che thut tih awmzia chu thu ngawi reng, ngawi renga thu Engmah ti lova thu reng tihna a ni mai. Engtin nan i thawk ve thei si lova awm hunah khanin lo ek che thut reng mai rawh aw, kan lo thawk mawp mawp mai ange. He tawngkau chhe pawh hi a rawn pian chhuahna tobul sawi tur a awm a ni mahse kan sawi rih lo phawt ang. El eu, El eu tih awmzia chu hnungzang eu tih te puar sawina te pawh a ni a, tin rit tihna te pawh a ni thei ang chu hman dan a zirin. Entir nan ril tam tawh bawk a el euin aw kan ei ang, ei teuh ang aw tihna ang a nih chu. Tin, entir dang sawi leh ta ila, kan upa ve tawh a ka chak tawh lo Engmah hi el evin ka phur thei tawh lo, ka phur tam thei tawh lo tihna a nih chu. Fa ar ah loh, fa ar ah loh tih awmzia chu fa lak, fa chuang, chhungkhat bul bal pawh nei lo, lainattu nei lo mihring tihna te pawh a ni ang chu. Entir nan tu fa ar ah loh nge i nih a, chuti taka min han zah loh em em chu le. Pi leh pu te chuan nau a lo pian hianin hrilawn laka ven nan arte an at a, a thi chu nau thinhnunah an tat thin a, chutiang taka tihsaktu nei lo chu mi bul leh tuma khawngaihna dawng lo, falak emaw sawn tuma khawngaihna dawng lo mi an nih thin avangin mi hmuhsit hlawh mi chuang tiin inhauh fung takah an hmang thin a, inhmuhsitna tawngkam lampang a ni deuh ber ang chu. Chu chu he tawngkam lo chhuah tanna bul nia sawi a ni. Awle, tuna tan chuan khati zawng kha lo ni leh phawt sela, thiltu leh ngaithlatute inzavai chung alawmthu ka rawn sawi nawn leh a, Tin, min la subscribe ve lo te kha min lo subscribe ve ula tih ka lo dil leh chu a. Tin, comment leh share te pawh kha hmang pawh khan min lo tanpui ve zel turin i mi duhsakna ka rawn dil bawk a ni. Thil tul dang neuh neuh vang ten eh hmun dangah te zin chhuak ten hun ka hmang thin a, video te pawh Duh angin ka rawn upload thei thin lo a, i mi hriatthiamna ka rawn dil a, ka channel min ngaihhlut hlut sak thin tute chungah ngaihdam leh hriatthiamna ka rawn dil a ni. Tin, Mizo Poetical Words kan tih Mizo hlarua te pawh kan la rawn sawi fiah leh dawn a, ah thahnem ngai taka min lo thlir sak thin tur leh min lo ngaihthlak sak thin turin subscriber te ka rawn ngen bawk cheu ni e. Tin, video dang te pawh thu leh hla lampang kan la rawn ti zel dawn a ni. Mang tha phawt u le.